sang ni som ni panga zing ni chuak ma saber ani a phai vel chu la zing chuk mai chuan dar sari le minute ni ani a kan Kohhran Christmas Kumthar ruai sang ni som ni panga Kumthar ruai ani khat na tur kan han boi pui vel me kani hei se rengete u naw an lo thleng to a he ta ram te om boka apa om boka chon puma munate an lo che ma le em maya mấy anh lâu nụn vết tọa đã rục lá chân về bỏ khan thì tina lâu khó chầu về lại bốc á thế là mà Christmas German lệ treasure te sa san tour anh nên chơi về mấy bốc này anh hi cần man rùa tour te anh ni à salut ticket aman tur ni sata sona ke om boka an buk thapa hei hi chan daranga ati chan tak chu ala thei ri lo deuh dawn ani hei tlangwal te a chho ma viau boka zing ni chuak ina kanan le new saron pangper chho a han chhun hi chu thasikan han chhun hi chu a eng tha em a nunati har song thei ani dariat le minute sari ani a tuna chuan kan cheta mur mai ni zan men rei zana nia tho hara kan che chak clay thei lo ve bok hloma tho ma har ve hlom bok ani first elder te ulian te usuan bora zawa ti te ani hai pu an ru te nia he lama hian thalai lam autte urun so thing boi puin an oma mas committee OB pathum min suman sing fel mek boka he lama hian ti tur nei very lo ol deuh hlek to te nam boka he ta hian ruatan tui alo supply char boka hei hi apek na retin min pelowa a tui leina ang vel bak min bil lawa ni Kohhran hi ti thakop mai heta hian val then khatin thing an lo thiar tran don mek boka eta a chan te na lo venga puma munate ta hon te lo ma om boka in đã trần đều chưa mi chuan không nghe túi ống na lệ túi nè ta khán chân về vel em này là khát trep nị kha hay alum mo te lo man lum atia hay en rip trần này khu lắm cần em nắng chầu ca lắm chào ca hôm về nua lần nịp bố chào ca tiếng quý
thingpui la luma rawngbawl tur hianin te pathum an ruat vek ani te pahnih an awm tawh a te pathum na hala awm rih lo a ron kal mek ani chu te dang nei le la chuan ruat le tho mai thei ni nuam le don khop mai a zo le mai don bok sia tiang hun pui hi a hlu em ani lim takin man zel tumila atel te hian nuam kan ti a tel lo te po in nuam an ti mai thei ma se kan nuam ti hian phak her lo mai thei ni